Ka sanghal kah mak chu Mual duh rama ka ram vak chu eng emaw kah tur a awm tak mial ah tiin chhun lamah chuan mual dung zui zawng chuan ka kal a. Chutianga ka kal lai chuan ka thlang lawk a sanghal ṭe ruai ruai thawm chu ka hria. Chumi lamah chuan rang tak chuan ka kal ta nghal a. A ṭe danah chuan thang awk ang ka ti viau mai. Mahse, a hmuh chian theihna atanga ka nen chuan a ke ah chuan an thlung ni awm tak chuan an dal rual chuan a ke lehlam chu a kang vaw vaw mai thin a. Ka zuk kal hnaih hnuah chuan chu sanghal chu vuak hlum chu a harsat deuh ka rin avangin ka kap hlum ta ringawt mai a ni. Mahse, hetianga ka kah hlum hnua sanghal kan belh chian chuan Engmah a ke a thlunna hnu hma reng reng ka hmu lo va, thangawk ni awm taka a lo awm te kha khuanuin ka tana a ruat nia ka ngai nghet bur mai a ni. Ka thianpa thlaiin min ti buai. Vawmlui lama chakai chhit tum chuan ka thianpa Kima nen chuan buh te kan kang hmui a kan kal ta. A hmun kan thlen chuan hmui vel chu kan phul thla zung zung a, kan phul zuah chuan khua kan nghak thim a, khua te a thim chian takah chuan chakai chu chho zawng chuan kan chhit chho ta a ni. Hetia chakai kan chhitna lui hi a chheng chhiahin kan chho lamah phei hi chuan kal lam ai mah chuan lung te chu a nal tawh zawk a. Ruah sual bawk si lo va, chutiang tak maia a lo nal chu mak ka ti khawp mai. Kham pang titi deuha kan chho mek lai chuan ka hnung zawka kal thian pakimat chu a tla palh ta tlat mai le. Kan lawn sang ve tawh bawk nen muang chang chuan lui mawng lamah chuan ka chhuk thla leh ta zel a. Ka chhuk thlak leh zel hnuah chuan lui sir deuha kima lo mu reng chu ka hmu ta. Rang tak chuan ka kuai chhuak a, mahse a hliam a ngaihin a dam chhuah reng ka ring tawh lo a ni. Chutia kan koh kan koh takah pawh chuan min chhan thei tak lo vang chuan khaw lama haw phawt mai chu a finthlak a ka hriat avangin khaw lam pan chuan ka haw zui ta a ni. Khama ka lawn lai te chuan Kima tla ri ang chiah thawm te chu a lo awm leh thin a, kei chu ka rilru buai tawh bawk nen ka kal puat puat tawh mai a. Kawngah ka kal lai te chuan ka hnung lawk lawkah te chuan tap han insut ri hlawp hlawp thawm te chu a lo ri chhuak a, a chang leh engati nge min kalsan a a ti ni mai te chuan ka hria, kei chuan ka kalsan lo che. Mi ka pun dawn a nih hi kan ti a, thawm te chuan min rehsan ve ta. Kawngpui pawh ka pawh zui thuai a, hetianga kawngpui ka pawh hnuah hi chuan eng thawm danglam mah ka tawng zui ta miah lo a ni. Han hlauhawm em em chu ni lo mah se, a hun lai kha chuan hlauhawm duh ve tak chu a ni. Ka inluah kha. Kan khua atanga hla ve tak maiah hian zirtirtu hna ka hmu ve hlauh mai a, zan khat min champui hnuah ka pa chuan min kir san leh mai a, ka inluah hi a te fel at mai a, engkim mai chu ka duh tawk deuh vek a ni ber mai. Chutia ka pain min haw san atanga zan khatnaah chuan ka zan mu chu tukverh hawng thawm avang chuan ka harh zawk mai a, rukru chu lo luan tum a ni ang tiin khum hnuaia bawng thlawh chu ka la a, tukverh lamah chuan ka va kal phei a, mahse engmah chu a lo awm der lo a nih chu. Ngaihthat lohna em em pawh ni lo chuan khum lamah chuan ka let phei leh ta. Chutia ka mu leh chu tukverh hawng thawm bawk chuan min ti harh leh ta. Tumah a hma ka hmuh loh vangin ka hlau ta hle mai a, khumah chuan puan chuan ka inkhuh ta tlat mai a ni. Chutia ka inkhuh lai chuan chhuatah te chuan mi an kal a ni tih hriat tak hian a pen ri thauh thauh mai a. Chumi hnuah chuan thawm chu a reh zui a, kei pawh ka muhil zui ve ta a ni. A tu zing lamah chuan kan thenawm pa bulah chuan ka sawi a, ani chuan a luah hmasa tu khuh a boral tawh a, khatia a boral tak hnuah kha chuan sawi neuh neuh kha a awm reng thin a, mahse tunah chuan sawi neuh neuh te pawh kan hre kha ta viau asin a ti a, chuvangin kan luah tir che kha a ni a, a zia lo hle mai, in luah tur dang kan zawng leh dawn nia ti a. A hnu deuhah in dang chu ka luah zui ve leh ta mai a ni. Lenkhang zarna. Ka thianpa nen lenkhang zar tum chuan kan khua atanga KM 20 vela hla Tuidam luiah chuan a riah kan tum a. Lirthei kan nei lo va, zing lamah chuan hma deuhah kan chhuak a. A hmun kan thlen chuan khua pawh a tlai chhulh tawh mai. Kan thlen hnua buk te kan han sual zawh chuan ka thianpa chu buk lamah eirawng lo bawl tur leh kei chuan a thei ang ang lenkhang lo zuk zar ka tum dawn a ni. Chutianga lenkhang ka zar lai chuan ka ke ah chuan thil nal puat mai hian a rawn tlak leh thin a, kei chuan eng thil nge maw ni le tiin ka man dawn khawp che lawm ka ti a, lenkhang chu ka zar chhunzawm mawlh mawlh mai bawk. Chutianga ka zar chhunzawm leh mawlh mawlh hnuah chuan a hma mi ang bawk chuan ka mawng lamah chuan an rawn su leh ta. Kei chuan chutia mi rawn su reng mai chu mak ka ti ta hle mai a. Chumi hnuah chuan buk lamah chuan ka chhohsan a, zan lama lenkhang kan zuk en leh chuan banrek tiat vel hian a lo kaw heu huau mai a. Ka thianpa zawk chuan, Hetah hian kam chi pawh ni lo a nih hi, a ti a. Kei chuan, Ka kam nawn leh ang, ka ti a, ka kam leh ta a ni. A tuk zinga kan zuk en leh chuan mihring ril ni awm tak mai a lo aw vangin ka ngaih chu tha lo ta hle mai. Lenkhang kan zar chu kan sut zung zung a, kan haw zui ta nal nal mai a ni. Tun hnua ka ngaihtuah let leh hian khatia kan haw leh vat kha kan van neih hle ah ka ngai a ni. Lo riak lui zel ta ila thil pawi tak kha a thleng ve thei tlat mai bawk. Ramhuai liam kawn Ka ui leh ka ar te nen kan huan lamah hian rama ka riah duh avang hian in lamah enkawl tun awm lo bawk nen kan riak lut vek mai thin a. Zan khat chu ka nui pa chu a bauh ta nghek nghek mai. Ka han enfiah pawh chuan engmah thil danglam ka hmu lo va, chutianga ka enfiah hnuah pawh chuan engmah lah chu ka hmu der mai bawk si lo. Ka ui lah chuan a hlau bawk nen, chutah kan thlam bang chu a rawn inthai ri a. Chumi zawnah chuan ka silai chuan ka kap nghal dup mai a, ka kah zuah chuan nui thawm chu a rawn ri chhunzawm nghal a. Chumi hnuah chuan ka thlam chu a rawn insawi vak vak a, thawm chu a reh zui leh ta mai a ni. Chunglai ram chin hre deuh ho kan zawh chuan kan huan awmna lai vel chu ramhuai liam kawn a nih thu leh thawm tun hma atanga an hriat thin thu chu an sawi thin a. Hemi hnuah pawh hian kan tawng leh thin a, mahse mi tina zawnga a awm ngai lem lo vangin engah mah kan ngai zui ta lem lo a ni. Kan pa dam that lo vangin kan fate lah chhawr tlak an la ni lo bawk nen heti hi chuan heti hi chuan kan tlai lutuk dawn e ka ti a, keimah chuan ramah chuan ka riak lut ve ta rawih mai. Ka riah luh tlai atang chuan thing lian ve tak a hming chu ka hre ta lo, a hmel en ai hnip zet mai chu ka kit a, ka kih rual chuan ka kihna lamah chuan mang ang taka thaw ri hrawk hrawk hi a lo ri chhuak a, kei chuan e khai aw, tunge awm che u kan tih chuan thawm lah chu a reh zui leh ta mai si a. Chutianga ka kihna lamah chuan ka chhuk a, ka zuk en fiah chuan engmah thil danglam ka hmu lo va, ka chhosan zui leh ta a ni. Kar tawpa ka riah thu ka nu ka hrilh chuan ka nu chuan riak tawh reng reng suh, thil tha lo zawk i tawng tep a nih chu a ti a. Chutianga min hrilh hnu tang chuan vawi khat mah keimah hian ka riak ngai ta miah lo a ni. Khami tuma ka thil tawn kha a riak rei deuh ni lang zawng ka chungah khan thil tha lo zawk a thlen ngei ka ring a ni. Vawi khat leh pawh Mualkawi ram neih kumin buh venga ka riah lai a ni a, chutia ka riah zana thingpui sen hang ka in mai mai lai chuan thlam bul vela thawm hre hmasa miah si lo chuan ka thlam chhungah chuan hmeichhe pathum hi an lo lut hlawl mai a, kei chuan tute nge maw in nih le lo lut rawh u ka ti tha ve mai a, kan ri chiah te lah an riak bawk si lo va. A piah lama riak Pu Ngura fate ni turah ka ngai mai a, an lo luh chuan kei chuan mei ka lo tuah lian vak lo nen an hmel lah chu ka hmu chiang hlei thei lo va. Ngawi renga ka awm lai chuan kei chuan tute nge maw in nih le, in hmel te han ti lang ve ula ka tih chuan nula pakhat chuan kan hmel chu hmu lo mai rawh, min hlau vang a ti a, an chhuak zui a, an chhuah pah chuan ni dangah pawh kan lo leng leh zel dawn nia a ti leh hram a, kei pawh chuan A la hma lawm, a la hma lawm tih chhunzawm pah an kalna lam va en ka tum chu tumah lah chu hmuh zui tur reng reng an awm tawh lo va. Hemi hnuah hi chuan khang hmeichhia te kha ka tawng zui ngai ta miah lo a ni. Ka thelhlei ve na ka thil tawn mak chu. Sachhe thau hun a ni a, chepa sa ka ei chak em avangin kan khua atanga hla lo te hmawng rah tlan. Chutah chepaina an tlan tur chang tum chuan ka va kal a, a hmun ka va thlen chuan sa leh va lo awm te chu kan per dat dat a, ka per triau hnuah chuan khua chu ka nghak thim deuh va, ka nghah thim deuh hnuah chuan chepa chu an lo kal tawh em tih chu ka lo en kar mai. Chutianga uluk taka hmawng kung ka lo en kar lai chuan ka chhak lam hmawng sir lam atang chuan ka hming ngei mai chuan min lo au va. Chuta min lo autu pawh chu tunge nih ka hre chiang viau mai. Kei pawh chuan min lo autu hmeichhia chu ka hriat avangin ka chhawn let ve thuai a, mahse min chhang let ve ta hauh lo mai. Chutia mak ti taka thawm lo chhuahna lam ken lai chuan hmawng zar chu a lo insawi ta vak vak mai a, hlauhna chuan min rawn tuam a, kei chu ka tlan haw zui ta nal nal mai a ni. In te ka thlen a, chaw te ka ei lai chuan tlaia ka hminga min kohtu hmeichhia ngei mai chu sumo accident ah a boral thu chu information ah chuan an lo au a, kei chuan a thi tur a thla chhuak chuan milo tluah ka ngai hmin ve hmiah mai a ni. Ka dam lai thlaiin artui a ru. Kum 13 vel chu ka ni tawh awm e. Kan thian ho chuan tuikhur lamah tui chawi pa inbual tum chuan kan kal a, rinai tak chuan nuam kan ti a. Nilenga kan chen hnua ina kan haw chuan kan khawnu Pi Thai chu a lo leng a, in ka luh rual chuan engatinge kan artui kha I rawn ruk a, lo dah kir leh vat rawh. I rawn dah kir lo a nih chuan artuia i rul a ngai ang, a rawn ti a. Kei chuan a ngaihna hre lo zet chuan vawiin lamah tuikhur lamah kan awm ni len thu ka sawi chuan ani chuan a awi lo nasa mai a. Hetia kan inbiak buai lai hian ka thiante chu an lo lut ve chiah bawk a. Ka thiante chuan vawiin lamah nilenga tuikhur lama kan awm thu an rawn sawi ve takah chuan Pi Thai pawh chuan tihngaihna vak hre hek lo le, a haw zui ve ta mai a ni. Hemi hnuah pawh hian vawi khat ka thingpu chu ka haw hma hian keimah thla chu a lo va haw hmasa ni tur a ni. Ka nu nen chuan an lo inbia ni awm e. In ka va thlen chuan ka nu chuan, Engati nge a, mei lo vil rawh ka tih che kha, a rawn ti a. Kei chuan phawk fe mai hian ka lo haw ve chiah a nih hi ka ti a. Chutiang anga damlai thla te ka nei tih an hriat hnuah chuan ka nu te pawh hian min rawn en a, min hmuh phawt zel lo chuan min ring zui ngai ta miah lo a ni. Pawl 12 kan zir kum school kan chawlh lai a ni a, kan thian ho chuan picnic na tur picnic spot te chu kan book ve a, kan phur hlawm kher mai. Zinglam dar kua velah chuan kan kal a, thalai rual tih takah luhaina lam tur pawh kan pai ve thlap bawk. Chutiang a ni lenga hun kan hman zawh hnuah chuan zan lamah chuan kawnga kan tlan lai chuan kan driver chu a ding ta thut mai le. Keini chuan a din chhan kan zawh chuan ani chuan kawng thlang lam atanga naupang rawn chhoh thu leh kan hmuh ve leh ve loh te min zawh chuan keini chu kan lo titi tui deuh va. Kan lo hmuh ve loh thu chuan kan chhang mai a, tlan leh kan tum lai chuan motor chu a ri phurh phurh mai a, a nung thei ta reng reng lo mai nih chu. Driver chu chhuk a a va en chuan engmah a that lohna a va hmu chuang lo va, chumi hnua an start leh chuan tluang tak chuan a nung ve leh mai a, tawngtai kawn kan tih kan thlen dawnah chuan motor hnuai chuan lei a hrut tai maw tih mai turin a ri ta hruih hruih mai le. Chutianga a rawn awm takah chuan thlang lam atang chuan tap han inhnit vaih vaih thawm hi rawn awm a, chu thawm a awm hnuah chuan driver pawh chuan a hlau ve ta aniang chu kan tawngtai ta ringawt mai a ni. Hemi hnua motor kan han start leh hi chuan engmah buaina awm lo chuan motor pawh chu a tha leh ta vek mai a, tluang tak chuan kan intheuh kan thleng ve thei ta a ni. Khami tuma kan thil tawn avang khan vawi khat mah kan thian ho hian Hetiang thil ti tur hian kan chhuak ho ngai ta miah lo a ni. Ramhuaiin min zawn. Kum 2017 khan inhlawh pahin Aizawl lamah ka awm a, hetih lai hian damdawi tih loh hi chu ka ti ve thei vek awm e. Kan khaw lamah camp an siam dawn avangin ka nu chuan haw tur chu min ti a, mahse kei chuan ka pha thung. Chumi hnuah chuan ka pain lo haw rawh a tih takah chuan ka haw ve leh ta a ni. Ka haw hnua camp ka lut chu rinai tak chuan keimah chuan min hneh a, ka piang thar ve ta der mai. Camp zawh hnu lampangah pawh chuan Bible chhia leh tawngtai chu ka bei nasa hle thin a, kan khuaa ka awm leh ren rawn tawh hnuah chuan inhlawhna van deuh vangin Aizawl lamah bawk chuan ka chho zui leh ta. Ka chho hnuah pawh hian Bible chhiar leh thlanmual lama tawngtai te chu ka tih fo thin a ni a. Zan khat, thlanmuala ka kal leh chu ka mut a chhuah em avang chuan ka lo muhil zawk ni tur a ni. Ka harh leh chuan palian deuh mai pahnih hian mi lo chawi a, ka hlau khawp mai. Min zawn reng takah chuan kei chuan Pathian hmingin min kalsan ro ka ti a, mahse anni chuan engah mah ka thusawi chu an ngai lo tih hriat tak hian an kal chak sawtin ka hria. Engah mah an ngaih tak lovah chuan Pathian hmingin min kal bosan ro kan ti tha leh a, anni chuan chomi ni lo ve an ti a, min zawnna chu an dah thla a, an kalsawn zui ta a ni. An kal hnuah chuan pakhat chuan Pathian i hlat hun hunah kan lo kal leh ang a rawn ti leh hram a, an kal liam zui ta a ni. Hemi hnuah hi chuan Pathian thil tih theih zia ka hria. Tun thleng hian keiman ka phak ang tawk hian Pathian lam hi ka la bel ve chang chang thin a ni. Mitthina ka thil tawn mak chu kan thenawma tlangval pakhat chu a boral thut mai a. Kan thian ho chuan khawharin lamah chuan kan riak lut ve a. Kan riah luh hnuah chuan Zana ka mu lai chu thil insawi ri leh dawt dawt avang chuan ka harh zuk mai a, choka lama ka va kal chuan thim viau mah se min hnung chhawn zawnga mi pakhat thu chu ka va hmu a, ka en reng lai chuan dap bang chu a rawn ri pawp mai a, chumi hnuah chuan min hnung chhawn zawnga ding ka hmuh pa chu a bo ta daih mai a nih chu. Kei pawh ka tlu tawp mai a, chumi hnuah chuan ka thiante chu an lo harh a, thil awmzia te min zawt a, min bawi sawm pah bawk. Kei chuan engmah nih loh thu te ka hrilh a, ka mu zui ta mai a ni. Zingah chuan ka mutbu nen chuan kan in lamah ka inpu haw zui ta nal nalh mai bawk. A hun lai kha chuan hlauhawm duh ve tak a ni. Liankima thla em ni? He thil hi kum 1996 kuma ka thil tawn kha a ni a. Tuna ka rawn sawi tur kum 1996 kum velah hi chuan Mizorama thingtlang khaw tam zawkah kha chuan TV en tur pawh hi a la awm meuh awm lo ve. Tichuan, kan khuaah chuan zirtirtu Pu Chhawntluanga te in lampangah chuan TV en turin kan kal khawm thin a. Chawlhni tlaiah te hian vai lam en mai mai tur te khan an inkhat chuan kan thu khawm thin a. A huhova thil tih a aia tha chuang aw leh tur awm lo thil a nih avang khan tun hnua ka ngaihtuah let hi chuan a lunglen thlakin a lo nuam ve mai mai thin ngawt mai. Kei hi TV en lampangah chuan a hrat khawkheng pawl an sawi thin hi ka ni a, an TV hnaih tak maiah hian zankhua mai hian on pawh ni se ka en tlaivar thak thei ang tih tur a ni a, chutiang khawpa naupang hawk dak chu ka ni a, inrin hi zah ni tain ka hria, fur lai a ni a, kei chu zanah chuan Pu Chhawntluanga te in lampangah chuan TV en tur chuan ka kal hma leh ber tih ila ka sawi sual awm lo ve. Mi ho chu chumi zan chuan fur lai tih takah ruah tui te a tla duh bawk nen tu vak mah rawn kal an awm lo va. Zan dar 11 velah chuan kei pawh kan in lam pan chuan ka haw ve leh ta mai bawk. Pu Chhawntluanga te nen kan in inkar hi meter za vel chu a ni awm e. Mahse khatih lai kha chuan tunlai ang hian eng leh kawng te a la tha lo va. Khatih lai kha chuan kel kawng an sawi ang tak tak chauh hi la ni a. Kan in leh Pu Chhawntluanga te in inkar tak phei hi chu kawngpui pangngai pawh kal lo va, ve kawng rut ang chauh hi a ni a. Zan thimah phei chuan fur lai chuan fimkhur a ngai em em mai thin a, kan tluk zangthal leh awr chang pawh a tam khawp mai. Kei chu Meichher pawh keng lo chuan ka chhuk thla zel a, torch light tih vel phei chu kan la beisei ngam lo hrim hrim a ni. Ruah sur zawhah khan thla lo chhuak bawk nen kawng chu harsa lutuk lo chuan ka hmu thei zel a, chutia ka chhuk thlak lai chuan ka hmaah chuan keimah ang tiat vel mipa ni ngei ka hriat chu kan in lampang kan in lampang hawi chuan a lo ding khur mai a. Ka chhuk thlak pah chuan Liankima ni tlatin ka hria. Liana, khawi angai ka la, i haw ve chauh tho em ni? ka ti a, engtin mah min chhang lo va, ka hmaah chu muang changin a kal thla ve zel ni hian ka hria. Kei chu kawng ruh that deuhna lai ka thlen thlak chuan ka tlan thla deuh hlawk hlawk a, mahse mak tih deuh mai ka nei ta tlat mai a nih chu. A hma Liankima lo dinna lai ka thlen thlak chuan Liankima kha a kal mang pawhin ka hre si lo va, ka awm phak thei ta reng reng lo mai a, meter za vel chauh a ni ka tih tawh kha. Liankima te hi kan in atanga chhiara in thumna vela awm an ni a, ani chu a kal thla ni pawhin ka hre tawh lo va. Lei hrul deuh titih ah chuan fit chanve vel a sangah a kang thla delh delh ni mai chuan ka hria, a mak ka ti khawp mai. Kei chu kan in ka thlen takah chuan ka lut thuai a, Liankima awm dan chu mak ka ti viau mai a, mahse hetah hian Liankima kan ti ngawt nain ka lamah rawn hawi miah lo ka tih tawh kha, a hmel kha chiang takin hmuh ka nei lo hrim hrim bawk, mahse khawkhat thingtlang khuangah hi chuan an samzai tang pawhin kan inhre thei ang tih ang vela chiangin kan inhria. Kan lo inkawm nasa bawk nen tunge nih chu ka sawi sual lo turah ka ngai a ni. Chutia in ka thlen hnuah chuan ka ke ber vel te chu tuium hmunah chuan ka tleu fai sawk sawk a, pawnchhia chuan ka hruhul sawk sawk a, khumah chuan ka inthawlh ve leh nghal mai bawk a. Hetih lai hian kei chu Ka inti tlangval ve tan tawh bawk nen khum hranah ka mu ve tawh a, khum hran han tihah hian bangah thing kan vaw phei a, chungah chuan kan mu ve vel mai mai thin a ni. Zing a lo nih chuan zing han ti ila zing var ṭian tak tak khawfing a chat vel ang tihah chuan Liankima te in lampangah chuan ṭap thawm a rawn chhuak ta tlat mai le. Ka chhungte ho chu an tho nghal suau mai a, kei pawh chu min rawn kai tho va, kan chhuk thla ta nghal a, Liankima chu a lo boral reng mai. Heta Liankima boral thutna chhan hi kei chuan ka lo hre ve lem lo va, ka nu leh pa te chu in kan haw leh hnuah chuan ka zawt a, anni chuan, Aw, i va han beng var lo thin tak em, TV a ni hrat lutuk hi chu i sim ve deuh a ngai a ni. Chhuna an ram kal kha a chau deuh thut mai a, a khua sik vak a, khawsik pui a nih te pawh ni ang a chak danah an ti a, khawsik puiin a boral tiin a boral chhanah pawh an tar ta nghe nghe a ni. Hetia Liankima an boral thut takah phei chuan zan lama ka thil tawn te chu rilru ah chuan a rawn thar leh chuai chuai mai a, Liankima thla chu a chhuak ang a, chu chu ka hmu ve ni ngeiah pawh ka ring nghet bur mai a ni. Pu Tha Siama thil tawn mak chu Tuna ka rawn sawi tur Pu Tha Siama thil tawn chanchin hi tuna keini ang ho kan pian ve hma daih kum sangkha zakua 85 vela thil tawn daih tawh kha a ni a. Heti lai hi chuan Pu Tha Siama pawh hi kum 25 mi vel a ni tawh a. Hetah hian nupui a nei tawh a. An huan rama a riah tuma a thil tawn hi ka rawn sawi hmasa dawn a ni. A hmasain Pu Thasiama chanchin hi tlem han sawi hmasa ila, ani hi zaia tui deuh mai. Naua awmte leh rama kal, a haw lam leh a kal lam te pawh hi zai deuh rut rut mai thin. A hmel en aia zai thei fu mai hi ni a. Nauan awi te hi a nupuiin a puak ai hian amahna puak hian an muhil tui thin zawk niin an sawi thin a ni. Ani hi patawng dam thluam mai leh mi pawi sawi zen zen lo mahse a tih tawh loh lamah chuan ti lo ve deuh mai hi ni a. Hetia an huan rama a riah tuma a thil tawn hi a hnu daihah a thiante bula a sawi a thianten an sawi chhawn leh kan hriat a ni a. Pangngai takin amah hi zawhna ka nei hran pah lo va, mahse han tarlana hriat hrehawm tur te a awm hrana ka hriat loh avangin ka rawn tarlang ve tawp mai dawn a ni. A thupuiah lut dawn ila, ama tawngkam angin ka rawn dah nghal mai ang e. Kum sangkhat zakua 85 kum tha lai a ni a. Hetih lai hian chul thlai hmun chu a kum leh tanah thlai hmun atan bawkah neih leh ka duh avangin ka rit fai a ka ti a. Hetih lai hi March thla tan tir lampang a ni tawh awm e. A hma kuma kan lo thlawh hneh em avang leh rampui chang ngang a nih avang khan hnim te chu to ve bawk mah se hnathawh han ti khawl kham khawp a hnim lian chu a awm hran lo va. Ruahtui a tlak tak tak hmain hnu chu ka che zawh chuan a ram hi ram har a ni lo bawk nen chutiang chuan ka thlam hnuiah riak lutin hnu chu ka chek ta tauh tauh mai. Helai ram hi thlai hian an ngaih hrim hrim bawk a, hmun dang zawng ai hian a lei hi a tak tha bik emaw tih mai tur hian thlai kan thar te pawh hi a hang tui bik riau hian ka hre thin a, chuvanga ring tharah ching lova helai hmun rih nawn leh ngat duh pawh ka ni a. Ni thum zet chu ka riak tawh awm e. Chhun ni sensa hnuaia nitina hlo han thlawh takah chuan ni sat vang lai tak a lo ni bawk nen zan lamah chuan chau chuan a ve duh thin khawp mai. Hetah hian kan thlam chung hi di kan hmang mai a, a bang pawh tunlai thlam ang thoin dap kan hmang ve mai a, mahse a hma kuma kan lo rin tawh nia vangin Ka thei ang ang te chuan kan thawm tha ve deuh va. Ka pu zawn ten rangva chhia an dah an in an sak avanga an dah tawngtawl mai mai tur te chu hman ka dil a, an in an lo phal hlauh bawk nen a chungah chuan chung rangva te chu ka hmang a. Khatih hunlai rangva chhuak kha chu a khawng bawk a, a rit bawk a, kan rama han phurh luh pawh chu hna khat a tling ve hrim hrim mai. Tichuan a bang leh chhuat. A mawih lai deuh te chu ka thlak zung zung bawk a, ruah tui a tlak tak tak hma ka thlak zawh chuan hna chu thlai chi thlak a hun dawn bawk nen a chau a tat leh thuai dawn sia ka ti a, ka hmanhmawh ang reng khawp mai. Chuti chuan ni thum ka riah zan chu ni tain ka hria, zanah chuan thingpui sen hang ka inzawh ah chuan chhun lama ka hnathawk chu ka kawng a lo kham ve deuh bawk sia ka ti a, ka mutna chu ka kuai pharh a. Hma takah chuan ka mu ta thuai a, sana ka en chiah lo nain zan dar kua a la ri lo deuh awm e. Ka mu chu ka mu tui khawp mai a, ramhnuai tih takah a reh tlawk tlawk mai. Ka thlam sir vela khau chher leh perh pawng han hram chiah chiah bak chu hriat tur dang, thawm riva dang reng reng hriat tur ka hre lo va. Kan vau thlang deuh hlekah hian kawr te a luang thla a, chumi lam atang chuan ni tangin ka hria. A mawng lampang atang chuan an rawn kuk rai rai mai a, a hnar lampang kan lo lu daih lam atang chuan an lo chhawn bawk a, a chhak lampanga an lo chhawnna hi chu kawr chin pawh ni chiahin ka hre lo va, kan lo lu kan vah bak chinah chuan ni maiin ka hria. Tute nge mawni chakai meichher chhit tum te hi an awm a ni lo maw le ka ti a. Kei chu ka zun a chhuak bawk nen ka tho chhuak ta thuai a, thlam kai ṭenah chuan a hmawrah kan ding ang leng lawng a, ka theih tawp a kawh chuan kan zung tau tauh mai a, chutih lai chuan thlang lampang aṭang chuan an rawn kuk leh ta raih mai. Hetah hi chuan lui kawr mawng lampang pawh ni tawh lovin ka thlam thlang mai. Chul ka rih bak chinah chuan ni tawh maiin ka hria. Chhak lampang atang bawk chuan an lo chhawn leh ta. Chutiang chuan an inchhawn ta zak zak mai a. Pi leh pu ten an sawi thin, hetiang ramhnuai kuk thawm an sawi chanchin te chu ka lo hre ve tawh thin a. A tak takah pawh tun chauh lo pawh ka lo tawng ve tawh thin a. Mahse, hetiang anga hnai vaiah hi chuan ka tawn ka la hre ngai lo va ni. Kei chu thlam chhungah ka lut a. Torch light chuan kan chhun kual vel thuak thuak a, mahse engmah chutiang ang thawm han chhuah theih tur awm chu mihring erawh ka hmu lo va, ramsa emaw tisa piah lam thil pawh an lo ni mahna le ka ti a, kei chu ka mutna chuan ka mu tha ve leh ta mai a ni. Minute 20 vel chu ka mu leh tawh awm e, a hma lama ka thil tawn te avang chuan ka muhil lawk thei lo va, ka muhil lek lek tawh, ka maimit chhing deuh suar suar tawh tihah chuan ka thlam chung chu vawm dawp ang mai chuan a rawn ri ta thuai mai le. Ka pu zawn te rangva khawng chi ka hmang ka tih tawh kha, zan rei zan reh lam tawh ni bawk nen a ring tha duh kher mai, kei pawh ka mut hmunah chuan ka thu chhuak hlawl mai bawk a. Kei chuan ka torch light leh thlam tak bula chempui ka dah chu ka la thuai a, thlam kai ṭenah chuan ka va chhuak a, a ring leng lawng chuan tute nge in nih? Zan rei tawhah khatiang infiam ngai em ni? Ka va ti lung lung a, mahse tumah chuan min chhawn lem lo. Light te chuan kan kah thuak thuak a, mahse lo vawmtu tur awm reng reng chu hmuh ka nei lo va, kei pawh thlam chhung lamah chuan ka lut a, tingaihna dang awm hek lo le, ka mu ve leh mai bawk. Hetah hi chuan thawm hi an rawn nei leh mai ta lo va, kei pawh ka muhil ta tak tak ta. Hetah hian ka harh leh chuan zing lam dar thum vel a ni a, ka zun chhuak ba ka zun chhuah vang bawka harh leh ka ni a, thlam kai ṭenah bawk chuan ka theih tawp a kawh chuan ka va zung leh ta tau tau mai. Ka zun zawh veleh ah mu turin thlam chhung lampangah ka lut leh ta thuai a, hetiang ang thawm neuh neuh te hi chu Ramva leh eng ilo kan ti a, zana ramhnuaia kan hun kan hmanah te hi chuan kan hre fo tawh thin a, eng he huah ka ngai hran pah lo a ni. Khumah chuan ka va mu ve leh mai a, chutah chuan rei pawh ni lo. Chutia ka va lut leh chu khua vawt deuh bawk nen ka harh deuh kuk mai chuan ka hria, ka mu meng ta kur mai. Chutiang ka mut men reng lai chuan ka thlam chunga rangva ka hman chu Thut chila han vuak nghek nghek ang mai chuan a ri ta char char mai le. A ngaihna chu ka hre lo kher mai a. A chhan chu a lawn lai thawm awm reng reng hriat ka nei hauh lo va. Nge ni anga zan sava lampang chi te hian rawn fuk nan an hmang anga an hmui za tih reh nan an hmui te chu rangva chuan an lo tat em ni ang ka ti a. Rang takin chem tum nen thlam pawn lampangah chuan ka tlan chhuak thuai a. Chutah chuan thlam chung chu kan kap kual thuak thuak a, mahse lai taka chhun fe hnuah pawh chuan engmah hmuh ka nei lo va. Chutih lai te chuan ka awm lohna lampang thlam chung thlang lampang ipah chuan a inchhuri leh chur chur mai bawk a, kei pawh ka tlan kual zak zak mai. Ka thlam hnung lampang piah deuha sawntlung pawngah chuan ka va ding phei a, chuta tang chuan ka thlam chung chu a lang kim thei vek bawk a ka ti a, light chuan kan kah leh a, mahse chutah pawh chuan a rik reng lai pawh chuan engmah chutiang thawm han neih tir thei tu awm chu ka hmu ta tlat lo mai nih chu. Ka ngaih chu a tha lo ve ta khawp mai, eng thil chian nge min ti buai tih chu mita hmuh awm hek lo le. Ka rilru chuan ramhuai lampang hnathawh ni ang nge ni anga ramsa hmuh mai mai theih loh teh reuh te thawm lian fu si hian min ti buai ni ang ka ti a, ka ngaih chu tha lo khawp mai a, thlam chhungah lut ila thawm a bengchheng bawk nen ka muhil tawh awm si lo a ka ti a, rangva hnuai a hma di ka hmanna hlui nena a indelh behna lai vel te chu ka theih tawk chuan ka inchhun kual ve ve a, mahse. Chutah pawh chuan thawm chu a siamtu awm reng reng ka la hmu thei chuang lo va, hetia kan keu kau hi chuan a ri reng kha a reh ve tawh thung a ni. Hmuh ka nei tak si lovah chuan kei pawh thlamah ka lut a, mutthilh pawh tum tawh lo chuan khua chu a var lek lek tawh bawk nen mei te ka nun a, ka meng tlang ta law law a ni. Zing daiah chuan ka hlo ri te chu kan rit leh thuak thuak a. Hetah hian hlo rih nanah hian bawng tuthlawh hi ka hmang mai a, ni danga ka hman ai chuan a rit deuh tlat mai te chuan ka hre leh nghal a, a hma zana ka mu tha lo nghawng velah chuan ka ngai mai a, nileng chuan chumi ni chuan hna chu ka thawk leh a, zan a lo nih chuan kei pawh a hma zanah mut ka hmu tha lo bawk nen ka mu leh ta thuai a ni. Ka mu chu ka chau bawk a, ka muhil hma khawp mai a, zan dar sawm leh chanve vel ni tain ka hria a, ka lo lu lampang atang chuan ka hminga mi lo au lang lang thawm hi ka hria, kei chu rang takin ka tho chhuak a, thlam kai then atang chuan ka lo lu lampang chu ka han thlir chho a, chutah chuan meichher lo de thla thliah thliah hi ka han hmu a. Kan khua chuan chhiat kan tawk anga zualko an lo kal ni tura riak a ngai a, anni chu an lo chhuk thla zel a. Hetah hian torch light ka keng chhuak lo va, mihring ngei ni tura ka rin avangin ngaihthat lohna pakhat mah ka nei lo bawk a. An thu lo thlen hun chu ka lo nghak tawp mai a, thlam chhungah pawh lut tawh bik lo chuan thlam kai ṭhenah chuan ka lo ding tau mai. Anni chu an lo hnai zel a. Ka hlo rihna chhung, ka chul chin, ka vah chin an lo luh chuan an lo chhuk thla zel a, mi pathum nih hian ka hria, an titi han tawng lang lang pawh ka hria. Mahse, an sawi tak erawh chu a la hlat deuh vangin ka hre fiah fak thei lo va. Chuti an lo chhuk zel lai ka thlam leh vau inkara ka lo chhunga a lai tak vel an lo thlen chuan ka hmuh lai reng chuan an mei chu a mit ta hmiah mai a. Thawk leh khata tuia han lei a a thi hmiah ang mai hi ka chan ber a ni. Anni chu an thawm chu a tawp nghal hmak mai bawk a. Minute nga vel bawr chu kan thlir zui vang vang a, mahse an hnu hma leh mei eng han hmuh han hmuh leh tur pawh chu awm ta chuang reng reng lo, an thawm chu a reh ta tlawk tlawk mai ni chu. Ka ngaih chu tha lo viau mai a, thlam chhungah chuan ka lut a, torch light ka la a, chung lai an bo hmakna lai vel te chu ka rih fai tawh lam a ni a, hnim to lian tham pakhat mah a awm lo va. Chuvangin an bo ngawt thei lo ka ti a, thlam kai ṭhen aṭang chuan kan chhun kual thuak thuak a, mahse engmah mihring awm reng reng han hmuh ka nei ta tlat lo mai nih chu. Mak ka ti khawp mai a, ka hawi ka hawi ringawt mai a. Hetah hian hlo rih tur hi ka ngah lutuk tawh lo bawk a, a tuk chawhma vel ka rih leh chuan ka zo tawh dawn bawk a ka ti a, a zan leh lampang chu Hlo rih tur chu la tam pawh ni se, riah zui leh chu ka duh ta lo hrim hrim a ni. Ka hlauh em em vang pawh ni lovin zan lampangah mu hlei thei lovin min siam a, chuvang chuan hah chu a thuah hnih bik nia ka hriat avangin hlo rih tur pawh kha nei ila riah chhunzawm ka tum ta lo a ni. A tuk chawhma hlo kan rih leh chuan ka rit zo ta bawk a, chawhnu lampang dar khat leh chanve velah chuan khaw lam panin kei pawh ka haw ve thei ta a ni. Heta chul ka rih tuma ka thil tawn bak hi chu a hnua he chul ka enkawl lai reng pawh hian eng emaw tul bik thilah sa eng ilo velina thla en khawih ka hlo vanga veng tura ka riah zan pawhin eng thil danglam mah ka tawng leh ngai ta miah lo thung. Henga ka thil tawn te hi ramhuai hnathawh a ni ve thei mai angem le? Ka sakah kha a kum chu ka chiang ta lo, mahse khatih hun lai kha chuan tlangval ka la ni a, ramva pawh nuam ka ti thei khawp mai. Vawikhat ka ram chhuak chu ka vane siamin sangha lian deuh mai ka kap ve hlauh mai a, hemi tuma ka sakah hi kan khua pasal tha ve deuha kan neih pawn a lo en ve nghe nghe a ni. Chuta rawn en chuan Khamrangua khuan a zuk kal rawh, kan vanglai kha chuan a hlawhchham thei miah lo asin a rawn ti a. Mahse tawrhchhe la ngai a tih chhunzawm zat bawk. Enge ka hriat ni? Hemi hnuah hi chuan Khamrangaw lam ringawt chu ka rilruah chuan a awm dawn e. A hnu deuhah chuan Khamrangaw lamah chuan ka kal leh ta nge nge a, ka thlen hian dar thum chho vel chu a ni tawh awm e. Sahnu te ka nen ve thuak thuak a, mahse engmah hnu hma tha ka hmuh loh vang chuan khualah a thim dawn tawh ruai a ni bawk nen kei chu lungpui chungah chuan ka thu a. Chutia ka thu chu chhak lampang atang chuan lungnawi hi a rawn tla leh er er thin a, vawi hnih lai ka hawi chho hnuah pawh chuan engmah ka hmu lo va, a vawi thumnaah chuan Saza pachal ngei mai chuan min hmu lo tih hriat tak mai chuan hla taka en dauh dauh lai chu ka han hmu ta hlauh mai le. Kei pawh chuan min hmuh hlau tak chuan ka silai chuan ka tin a, ka kap ta thawr mai a ni. Ka ṭhet lo a ni tih hriat tak mai chuan thisen pawh chu a bua te pawh chu ka han hmu thei a ni. Chumi hnuah chuan a tal thawm chu a reh zui ta hmak mai a, a tluah chuan ka ngai a. Chumi hnu deuhah chuan ka han chho ta a ni. Chutia ka han chho chuan saza chu a lo let ngat mai a, mahse a bul lawkah chuan cher chhe zet mai mihring pakhat hi a lo awm ve reng mai a. Mahse chu mihring chuan a lu ah chuan ke lu ang tak mai hi a nei daih mai thung. Chutia a thil hmeh chu ka silaiin ka kahna laiah chuan a hnawih ta. Chumi hnuah chuan saza chu na nei lo ang mai chuan a rawn tho leh ta, a kal liam zui ta mai a ni. Chumi hnuah chuan chu mihring chuan min lo pan a, min lo pan chuan kei chuan min lo pan lo tur chuan ka ti a, mahse chu pa chu a lo kal ve zel avang chuan ka kap ta pawp mai. Current enkawl i kap a, i la hre khawp ang a ti a, a bo zui ta daih mai a nih chu. Kei chuan thil pangngai ni lo tih hriain haw tum chuan ka kal ta nghal a, lo fing khat vel ka kal tuang tihah chuan Kawng sirah chuan hmeichhia tap inhnit faih faih thawm chu ka hria. Chu hmeichhia chu ka va hmu a, a hnung lam atang chuan ka nu ang ka ti khawp mai. Ka en reng lai chuan a rawn leh hawi a, ka nu emaw ka ti kha a hma silai ka lo kah tawh kel lu nei ang ngei kha a lo ni a, ka hlo vang chuan ka bing mup thei. Nikhua hre lo chuan ka awm zui ta ni ang chu. Chutianga nikhua hre lova ka awm chhung pawh chu a rei kher awm lo ve. Ka harh leh chuan khawsik chuan ka taksa chu min lo tuam vek tawh mai a. Chumi hnuah chuan vawt ti tak chung chuan khaw lamah chuan ka kal zui ta a ni. Chutia ka kal chu kan in ka thlen dawnah pawh hian ka chau lutuk chu kal pawh ka kal hlei thei lo va, bawk vak chuan ka thleng hram hram a ni ber tawh mai. Chutianga in ka thlen hnuah chuan ka chhungte chuan min lo bawi sawm a, a tuk lamah chuan ka natna te chu kan khua kan rawn ve ber thin. Chu mi chuan khawsik pui a nih thu te chu min lo hrilh a, mahse ka vanneia siamin khawsik puiin min man e ti lo chuan engmah danglamna ka nei hran lo va, ka dam ve leh mai a. Hemi hnu tang hi chuan vawi khat mah Khamrang ngaw-ah hian ka kal leh ngai ta lo va ni. An sa duat lai ka kah vanga thil thlengah ka ngai nghet bur mai bawk. Ka thianpa thlaiin min tlawh. Kum sanghnih sawm pasarih khan pawl sawm ka pass ve a, ka chhungten min lo sawi bat tawh angin bike chu min lei ve a, rawl thar chhuak tih takah a hun lai kha chuan nuam ve duh tak a ni. Kan inbul maiah hian unauva inrawn luh an awm a, Anni chu mipa ni bawk nen kan inkawm ngaih phian mai a. Krismas te a lo thlen dawn hnaiah chuan ka thianpa bulah chuan Aizawl lamah Krismas hmang ve mai tur te chuan ka ti a. Mahse ka thianpa chuan an khaw lamah haw mai a duh avang chuan a haw ta. Chutian haw chu an chuanna sumo chu an accident ta hlauh mai a. Chutah sumo accident ah chuan a boral zingah a tang ve nghe nghe a ni. Chutianga boral takah chuan ka pa nen chuan a ruang tal hmu tur tal chuan kan han kal ve a, keini chu kan buai bawk nen kan haw leh nghal thuai a, chutia kan haw in kan thlen a zana kan mu chu ka chau ve deuh bawk nen ka muhil thuai a, ka mu chu a vawt ka tih riau avang chuan ka harh a. Puan sin ka nen chuan a lo tla daih mai ni chu. Ka mang chhe lutukin ka tlawh thla ka ngai a, ka sin that hnuah chuan ka mu zui leh mai bawk. Ka mut hnu rei lo teah chuan ka muhil zui leh nghal mai a, ka mu chu ka rizai chu pawttu an awm avangin ka harh zawk mai bawk. Chutia min pawttu awmna lam ka nen chuan tholen pawn lamah chuan vawiin lama an vui liam tak. Kan in bula in rawn luah ka thianpa ngei mai chuan min lo en reng mai a nih chu. Ka hlau lutuk chu ka khur ti tih ta mai a, mahse ani chuan min hlau suh kan kal phawt ange a ti a, a bo zui ta daih mai a nih chu. Hemi hnuah hi chuan ka thianpa khan min lo tluah ka ngai nghet ve bur mai a, a hun lai kha chuan hlauhawm ve viau mahse Tun hnuah rilru fim zawka kan ngaihtuah hi chuan kan thianpa khan min ngai pawimawh ve hle anga milo tluah ka ngai ve ta mai a ni. Rinhlua khawmuin an chawi bo. Yma information ah chuan Rinhlua bo thu chu an rawn puang a. Tlangval in a awm a hman hman zawnna lamah chuan kal turin an rawn au va, kei pawh chu an inhmuhkhawmna lamah chuan ka kal ve thuai a, a hmun ka va thlen chuan thil awmzia te kan zawh kual chuan a u nena an sava ve chu a u chuan a lo nghak a, chutia haw tura lo nghahna chuan rinhlu chu a lo a lo awm tawh lo va, a hnu hma lah chu a nghahna lai te a hnu hma bak a awm loh vang chuan mak pawh kan ti khawp mai. A lo nghahna mual zawng zawng nen kan han zawt hnuah pawh chuan engmah lah chu hmuh tur a awm lo va, a ni thumna chuan a bona mual lam ni lo sakei kawn lamah kan zawng a, hetianga kan zawnna chhan pawh hi A bona awmah chuan engmah hnu hma hmuh tur a awm lo vangin kan beidawng tawh chuan sakei kawn lamah hian kan zawng risk ta tawp mai a ni. Chutianga kan zawn mek lai chuan lung chunga rinhlua thu reng chu kan zuk hmu a. Kei chuan a tlan boh ka hlo vang chuan hnung lam atang chuan nghet tak chuan ka kuah a, ka thiante ka ko va, tichuan Rinhlua chu khaw lamah kan haw pui zui ta a ni. In kan thlen atanga rei lutuk lovah chuan ani pawh lo harh a, a bo dan vel kan zawh chuan Rinhlu chuan heti hian a sawi ta. Khatia ka u ka lo nghah reng lai khan hmeichhe pahnih hmeltha deuh mai hian lo kal a, anni chuan min rawn zui rawh, i u chu sava a perh nasa lutuk a ti a, kei pawh chu enge ka hriat ka hre lo, ka zui ve nghal ringawt mai a ni. Chutianga kan kal hnuah chuan kan khua te pawh chu kan kal pel reng, mahse ka haw kha an phal ta lo tlat mai a. Khatianga min zawn lai te khan in bul lawk lawkah khan ka awm reng a, thawm te ka chhuah pawh chuan thawm chu hre mah ula, keimah mun hmuh theih loh vang chuan ka awmna lai tak chu min hmu thei chuang lo. Chutianga thawm ka chhuah hnuah chuan sakei kawn lamah khan min kalpui a, min kal bosan zui ta a ni. Lung chunga ka thut lai khan eng nge awmzia pawh ka hre lo, ka che thei reng reng lo mai a. Min rawn kuah lai pawh khan ka hre reng a, a hnuah khan nikhua hre lo khan ka awm zui ta a ni ti a. Khami hnuah khan engmah amah danglamna nei lovin tunah chuan rinhlua pawh tlangval a ni ve tawh nghe nghe a ni. Mualkeu ram. Mualkeu ram hi kan khaw thenawm chiah te nen hian lovah kan nei a, hemi kan neih tumah hian kan lo chu har em em mai a, kan ri ten an thlawh zawh tawh hnuah chuan keini chu kan la zawh ve chiah lo vang chuan keimah chuan ka riak lut a. Chutianga ka riah hnu tlai khat ka bung chu ruah chu a sur ngei dawn tih hriat tak mai chuan khua chu a dur khup mai i. Kei chuan eirawng ka bawl san a, chutianga eirawng ka bawl san lai chuan rin ang ngei chuan ruah chu a rawn sur tan ta. Chutianga ruah sur nasat lai chuan thlam hnuai lamah chuan hmeichhe tawng thawm ang tak chu ka hre leh thin a. Chutianga vawi hnih thum thawm a rawn chhuah takah chuan kei pawh chuan light chuan ka zuk en a, ka nen kual a, chutianga ka enfiah hnuah chuan engmah danglamna ka hmu lem lo va. Ruah sur nasat lai chuan chiang zet mai hian ka thlam hnuai atang chuan Awi ka nu tih ri chu a rawn ri chhuak ta mai nih chu. Kei chuan ka hlau thar ta hle mai a, chutiang ka hriat hnuah phei chuan kil khatah chuan Ka thu ta reng mai a, chutianga kil khata ka thut reng lai chuan tray ka rawn tla a, chumi kawl rawn phe zuaih lai chuan ka thlam kawngka chu a rawn inhawng ta mai nih chu. Chuta ka thil hmuh zet chu tun thleng pawh hian ka theihnghilh thei tawh loh tur ka hmu ta a ni. Chutia ka va en phei lai chuan thlam kawngka chuan nu hriati kan kal dawn pawha kal thut thei nia an sawi ngei mai chuan min lo thlir reng mai a nih chu. A mitmeng mawlh mai kha. Chutianga trek a tlak zawh hnu, light a ka va chhawn hnuah chuan ni chu a lo awm tawh lo va. Kei pawh chuan a thlaiin min lo tlawng a, a boral dawn hnai ni tih chu ka ring thiam nghal mai a. Zan lamah pawh min tibuaitu ka tawng lem lo va. A tu zingah chuan zualko chu an lo kal a, Pi Hriati boral thu chu an rawn sawi ta reng bawk a ni. Kei pawh chuan zualko lo kal te chu ka zui haw ve ta nghal bawk. Zan lama Pi Hriati thlain min lo tlawh chhan kha chu a boral tih min rawn hriat tir ve ah ka ngai mai bawk. Ka mumang mak tak mai chu. Kum sanghnih sawm khan kan khaw lamah pawl sawm chin bak zirna awm lo vangin ka nu nen chuan Aizawl lamah kan chhuk thla a. Kan khua atang hian Aizawl hi a hla em em a, zing dariat velah kan chhuah hian zan lampangah te kan thleng ve chauh thin a. Chutianga Aizawl te kan thlen hnuah chuan taxi laiin ka pate te in lama kan tlan lai chuan bike pakhat chak taka lo tlan nen chuan kan insu bur mai a, kei pawh chu ka chal ka tohna atang chuan thisen chu a chhuak ve nual nghe nghe a ni. Pawna ka va chhuah chuan bike khalhtu chu a in dress danah chuan mi hausa ni ngei ang tih tur chu thisen nen chuan a lo hmu kawi zui mai. Ka thil hmuh vang chuan nikhua hre lo chuan ka awm chhun zawm a, ka harh leh chuan damdawiin ah ka pate te nen chuan kan lo awm tawh a ni. Thawhkan mai ka tum chuan ka pate chuan a tuk lama kan chhuah mai theih tur thu te leh ngaihtuam lutuk ka nih loh thu te a sawi a. Ani chuan min hawsan zui ta mai a. Zana ka mu chu bathroom lama thawm a awm leh thin avangin ka va kal phei a. Hetianga ka kal lai phei hi chuan kan damdawiin awmna bula thing te chu a insawi ri vak vak mai chuan ka hria. Bathroom ah ka va luh chuan kan accident tuma boral pa ngei kha a lo ding reng mai nih chu. Ka hlau lutuk chuan tlan mai ka tum a, ka ke ah chuan min man bet ve tlat mai bawk. Chutianga min pawh duh lai chuan ka harh chhuak ta zawk mai a, chutia ka harh chuan ka mu mang mai mai a ni tih ka hria, ka insiam a, Aizawl lam pan chuan ka nu nen chuan kan chhuak ta. Ngaihṭha lo deuh chuan Aizawl chu ka pan a, mahse vanei thlak takin engmah kan tawk ta lo hlauh a ni. Ka ram kalna ka thil tawn mak chu ka pa te an dam that loh vangin keimah chuan kan lo lamah tlem hlo thlawh tur a la awm ho chu thlo zo tur chuan ka kal a, kawt chhuah kal ve tho tura kan ri te nen chuan kan kal ho va, kan ri pa chuan sawi neuh neuh hi a tam riau mai a, haw lamah pawh thim hmain haw tum rawh kan haw rual dawn nia ti a. Kei pawh chuan nia ka ti ve mai a, mahse hetiang thla lampang hi engah mah ka ngai lem lo va, hlau pawh ka hlau lem lo a ni. Kan lo ka thlen a, hna te ka thaw hnu tlai lamah chuan kan ri te chuan haw tur chuan min rawn ko va, mahse kei chuan ka hma lam chu a tlem tho a tiin min lo han kalsan tur chuan ka ti ta mai a ni. Hlote ka thlawh zawhah chuan khua pawh chu a thim chhalh tawh mai. Meichher nen ka kal mek lai chuan ka hma lamah chuan meichher nena kal ve bawk chu ka hmu a, um phak ngei tum chuan rang tak chuan ka kal a, rei fe ka kal hnuah pawh chuan ka um phak thei ta reng reng lo. Chutia lung chunga ka thut chawlh lai chuan ka thlang lamah chuan inberi leh ser ser thawm te chu a lo ri chhuak a. Kei chuan engah mah chuan ka ngai lem lo va, a chhan chu hetiang thil hi chu ka lo tawng ve zauh zauh tawh thin a. Chutianga lungpui chunga ka thut reng lai chuan kawngah chuan Pu Kawi Hranga a rawn lang hlawl mai le. Kei chuan ka hawihhawm lo chhuahin lo thu chawl rawh, i van haw har ve ka lo tih chuan Pu Kawi Hranga chuan, Nia, ka fate hoin chakai an ei chak si a, Kan vau a, luite ah khan kan man lawk alo maw le a ti a, chutianga kan titi kan titi hnua kalpui mai ka tum lai chuan amah lah chu a lo awm tawh reng reng lo mai nih chu. Thli chu a rawn thaw hawk mai a, ka meichher pawh chu a ti mit a, a thim ta mup mai. Chutianga thim taka ka awm lai chuan ka lighter ti enga ka nen nak chuan Pu Kawihranga chuan, Hmai lehlam pawh nei lem lo chuan min lo thlir reng mai nih chu. Ka hlau lutuk chu ka lighter pawh chu ti thim vatin chumi hnuah chuan Pu Kawi Hranga chuan min han nuih ta tak tak mai nih chu. Chutiang a rei fe chu lai hmuna ka awm hnuah chuan meichher lo deuh va va chu ka hmu a, ka awm nan lo thlen chuan mak min tih hmel kher mai. Ka hmelah chuan hlauhna lang nge ni. Nu zawk chuan Pu Kawi Hranga a boral thu leh Zualkawa an lo kal thu te an sawi chuan kei chuan Pu Kawi Hranga khan a boral hma khan a thla khan mi lo tlawh ve ah ka ngai nghet bur mai a nih chu. Restaurant hrang Kei hi Zorini ka ni a, ka thiannu hi Ramtei a ni a, khawsak a changkan deuh thei nan tiin ka thiannu nen hian Aizawl lamah inluahin hnathawh tur te kan zawng ve rawih mai a, kan zawn atanga kar khatna velah chuan restaurant a thawk tur an duh thu chu kan hmelhriat ten min hrilh a, keini pawh kan phur ve khawp mai. Chu restaurant ah chuan riah chilh nghal a ngaih avang chuan kan inluah lai pawh chu kan chhuahsan a, restaurant ah chuan kan invawm lut ta nghal a ni. Kan thawh tirah hian zing lamah kan thawhna nu te an lo kal hian thawm in hria em an rawn ti ziah thin a, keini chuan kan hriat ngai loh thu chuan kan lo chhang mai thin a, kar hnihna vel atang chuan thawm kan hre ta zauh zauh mai. Zan khat kan mu chu tukverh inhawng thuai avang chuan kan harh zawk mai a, kan va ennak chuan engmah phei zawng kan hmu lem lo. Ka thiannu chuan a han pan hnai nghal thuai a, tap atanga tui herh haw ri kan hriat avangin kan zuk kal a, mahse a hmun kan thlen chuan a lo tawp leh ta daih mai. Chutianga let leh ka tum lai chuan a hma lawka ka thiannu ina a kalh that vek tukverh chu a rawn inhawng leh ta thuai mai nih chu. Kan hlau tawh kher mai. Chumi hnuah chuan tukverhah chuan hmeichhia pakhat hi a lo dak hlawl mai a. A rawn lan hnuah chuan chu hmeichhia chuan ka thiannu ka chhungah chuan a lut ta ni ang chu. Ka thiannu chuan ka samah te chuan min kek a, ka thiannu chuan kawngka lamah chuan min hnuk phei dawr dawr mai bawk. A hmel ka nen chuan a mit atang chuan thisen ni awm tak a lo chhuak a, chu hmeichhia chuan helai hmun hi ka ta nih hi a rawn ti chhuak a, kei chuan tunge nih khawngaihin min kalsan rawh ka ti a, chumi hnuah chuan phone a bible chang te chu ka chhiar a. A hnu deuhah chuan ka thiannu chu a zawi hnawk mai a, a tlu zui a. A hnu deuhah khumah chuan kan mu a, kan muhil zui ta mai a ni. A tuk zing lamah chuan kan chhuak zui ta nal nal mai bawk. Khami tuma kan hmeichhe hmuh kha restaurant neituin a lo in awk hlum tawh lo ni a, a chhungte chuan restaurant chu an lo zuar mek a lo ni. Thla khat chu la thawk tling lo mai ila, thla khat hlawh chu min pe ta tho a ni. Sikul hrang kan hma lawka board exam tur kan nih avangin study camp turin kan school lamah chuan kan riak lut a, kan riah luh atanga kar hnihna velah chuan zahna ka lehkha zir chu lungthil chuan min lo vawm a, pawn lam ka va en chuan min vawmtu chu hmuh tum chuan ka va thlir kual a, mahse tumah ka hmuh loh vangin ka thiante chuan min lo fiam mai mai ah ka ngai a. Ka luhsan zui ta a ni. Hemi zanah hi chuan eng thil danglam mah ka tawng zui ta lem lo. A tu zan lama lehkha ka zir leh chu a zan hmasa mi ang tho chuan lungthil chuan min vawm leh a. Min vawmtu hmuh tuma ka nen kual chuan thim zingah chuan min hnungchhawn zawnga hmeichhe pakhat ding reng chu ka hmu a. Ka thiante an nih ka rin avangin An tukhum lama va pen ka tum chuan thisen chu chu mi chuan a lo kai nuaih mai tih chu ka hmu ta thuai a. Ka va enchian chuan a hmel kan hmuh chuan kum tir lama kan school a lo in awk hlum tawh ngei kha lo ni reng mai a nih chu. Chumi hnuah chuan kan school ah chuan ka lut leh a, hemi zanah hian zan khat pawh ka chhing ta miah lo a ni. A tuk lamah chuan ka dam loh zui avangin chhuan lam ka siam a, camp na atang chuan ka chhuak zui a, mahse hemi hnuah hi chuan ka thiante tuman ka thil hmuh ang kha an hmu ta miah lo a ni. Hemi kum hian camp atanga ka chhuah avangin exam naah pawh ka fail phah nghe nghe a, a kum leh lama kan camp naah hi chuan engmah ka tawng zui ve leh ta miah lo a ni. Pi Lianzingi thlahrang chu he thil hi kum sanghnih sawm pakhat mai thil thleng kha a ni a, a hming ka rawn tarlan hi chu hming lem mai a ni tih min lo hriat sak ula, a chhan chu he thil thlenna hi la rei lo va, a tu leh a pasal fanau te pawh an la dam ve bawk nen chiang taka han tarlan hi thil nuam tak a nih loh vang a ni. Hetih lai hian Pi Lianzingi hi kum sawmsarih chuanga upa a ni tawh a, keini pawh an inbul hnai mai awm kan nih avangin kan nunphung leh kan chhungkaw khawsak zia hi chu kan inhriat chianpui viau mai a. Hemi kum hian Pi Lianzingi chu kum tantir lampang atangin a taksa chu a chak lo thar riau mai a. Kum dang angah kha chuan lo lamah te pawh hian kum upa lam tawh mah ni se, a kha tawk hian chawhmeh vel a pa ten an lak rual hian a la feh ve peih thin a. Mahse, hemi kum, kum tan tir atang hi chuan lo lampang chu sawi loh a tualim peih meuh ta lo a ni. Lo kan hal zo va, thlai chi te kan han thlak zo va, ruah a la tlak chiah lo vangin thlai han chawr pawh chu hmuh tur chu la vang khawp mai. Kei chu hetih lai hian lui lampangah chuan lui te thliar leh chakai, si chakai tih vel te chu Ka hnapui ber a ni ber mai a, ka man hnem deuh tumin khaw chhungah chuan ka zuar kual thin a, chutiang chuan hun chu ka hmang vel mai mai a ni. April thla tan tirh a ni chho dawn tawh a, ruahtui pawh tla zauh zauh tawh, mahse tam tham taka han tlak erawh a la nei chiah lo va, chutih lai chuan kan inbul mai a mi Pi Lianzingi chu a taksa chu a chak loh thar riau mai bawk a, a chhungte chuan an awmpui chawt mai thin a, an lo lam hna pawh chu enkawl zui thei chu an awm meuh lo va. A chang leh a fate indang tawhte nen chuan an insiam rem a, hlo te chu a inlawm ang deuh te chuan a inthlawh tawn sak ta vel mai mai a. An chhung hnai khaw chhunga mite pawh chuan an thei ang ang chuan an puibawm ve bawk a, kei pawh tlangval te ka lo ni vawi bawk nen an in lampangah chuan nula han rim tur em em ka hriat ve lem lo vangin ka chuang kai tam khawp mai i han sawi ve ta mai mai ila. A hnu deuhah Pi Lianzing tunu nen hian rei vak lo hnuah kan innei zui ta nghe nghe kha a ni a. Hetianga ka han len thin lai hi chuan a tunu nen hian kan la inngaizawng lem lo va, mahse ka han len fo takah chuan kan inkawm tam a, rimpa lo rem bawk nen chutiang chuan kan inhmel duh chho va kan innei ve ta mai kha a ni a, damlo kanah chuan ka hlawk ber awm e. Thu dangah kan pakai hmain thupui lamah khan let leh ta mai ila, Pi Lianzingi damlo chu damlo han tihah pawh a tawng peih reng tho va, mahse hniam riau chang hi nei thin a. Ni hnih thum vel chu kei pawh an in lamah chuan ka lang ta meuh lo. Chutih lai chuan a ni lihna velah chuan zanah chuan ka han leng ve leh a, a tunu ka nupui ni ta chuan hetiang hian zan laia a pi awm dan mak tak mai chu a sawi a. Zan a ni a, zan lai tak tak tawh ni. Dar zat ka en loh nain 12 chu a pel tawh awm e. Kei chu ka mutthilh thei mai lo vang chuan midang hnathawk a chhuak chau deuh ho chu an muhil bawrh bawrh tawh hlawm a. Choka lampang choka lampangah ka pain thingpui kan in tur chu min va lum sak a. Chutih lai chuan ka pi chu a ban vel te chu ka lo hmeh sak a. Ka pi hi zangthal a mut tir lovin thu mu kan tih ang deuh hian tangkham kan tih ang deuh khan kan mut tir a chutih lai chuan ka pi a muhil reng emaw ka tih chu a rawn tawng chhuak ta thut mai a khum bul lam ka thut lohna lampang chu kawk a eng nge niin lo tih dawn a hei kei pawh ka lo kal ve tep dawn nia rei vak lovah ka lo kal ve ang. Nangni chu in awmna nuam a ni maw? In hmel hmuh pawh a nuam khawp mai, a ti a. Chutih lai, thu a sawi lai chuan ka lampangah a rawn hawi miah lo va, ka thut lohna lampang, ding lampangah chuan a hawi tlat mai a. Chutah chuan mi hmuh a nei emaw, a mi hmuhte chu a be ngei a ni tih pawh chu awm danah chuan ka hre chiang khawp mai. Mahse, kei chuan ka pi mi biakte chu ka hmu ve thei hauh lo va. A awmna lampang chu ka va thlir phei thin a, mahse tumah hmuh ka nei ve lo va, thil han phe zeuh emaw rannung thawm tak ngial pawh hriat tur a awm lo a ni. Ka ngaih chu tha lo khawp mai a, kei chuan ka pi chu kan sawi deuh nawk nawk a, ka lamah chuan a rawn hawi ve mai a, Pi, ngati nge i tawng mawlh mawlh a, mi hmui nei em ni? ka ti a, ani chuan, Aw, i hmu ve lo em ni? I ni Thangliani te an lo kal kha a ti a. Heta i ni Thangliani tih te hi keini phei chuan a boral hun hi kan hre ve lem lo va, khaw danga pasal nei a ni a, chumi thla chuan a lo tlaw ni ngei ang. Kei phei chuan ni Thangliani tih hi ka naupan deuh lai kha chuan ka hre thin a, khaw dangah pasal neihna awm bo daih ta bawk nen ka hre zui ta em em lo va, hetianga ka nupui ni taina sawi hnuah hian ka hre chhuak ve leh chauh a ni. Ka nupui ni taina a sawi zel danah chuan chutianga ka pi ina a sawi hnuah chuan kei chuan mak ka ti khawp mai a, ka pa chu ka koh phei thuai a, chutah chuan ka pa bulah chuan ka pi muthilh leh thak mai avang chuan ka pi thusawi vel leh a mi hmuh vel te chu ka hrilh zung zung mai a, ka pa chuan i pi hi tha lo tawp mai i, ani hi a boral dawn hnai te pawh ni maithei a ni a ti a. Dik tak chuan khatianga ka ni boral tawh hnu chanchin te a han sawi takah chuan kei pawh chuan ka pi chungchangah chuan ka ngaih chu tha ta hauh lo mai a. Awm dan chu na em em ni si lo, harh hlei thei si lo kan tih ang hi ni deuh ber mai a. Nat em em nei lo mah se a ni tel chuan Kan chan chu a chhe chho zel ni mai chuan ka hria, ka pi taksa ah pawh chuan a lang chhuak ve reng bawk. Mut chu a duh em em reng mai a, mahse eng emaw thil ei hun bih a kan han kawih thaw hian tha tak hian thil a ei a, a in thei zel mai bawk si a. Chutianga ka ni boral ta ni awm taka biak atanga ni thum ni tlai lampangah chuan ka pi chu boral ta a ni, a ti a. Heta tang hi chuan keimah tawngkam angin kan sawi leh mai ange. Chutianga Pi Lianzingi boral atanga ni hnih khawhar inriak te pawh kan input luh tawh hnuah pawh chuan thil mak em em han tawn leh sawi tur chu ka la hre hran lo va. Anni chhungkua hi an pa ber hi sapel mi ni a, Saka leh a aw te a lu ruh ro te hi an khel fai a, an bang inchhung lampang leh pawn lampangah te chuan an tar thet thut mai thin a. Hetiang an tar chhuah hi sangho tha leh savang deuh hlik te, a lu mawi deuh leh a ki tha deuh te a ni tlangpui zawk a. Zawng lu ruh ro te pawh hi an tap kil lampangah chuan an tar thet thut mai thin a. Keini phei chuan kan tet lai atang khan Pi Lianzinga te ina chuan kai nuam kan tih chhan ber pawh salu hmuh vel chu nuam kan ti a, kan tlangval leh kan len hunah te pawh sakap mi, ramvak mi nih ve chu kan tum ber pawh ni thin reng a ni. Khawharin chu kan riak ve ta ngei a, kei pawh chu Tapchhak lampang, Tapchhak hi ina han luh chiah ding lampangah hian an nei mai a, chumi bulah chuan ka mu a, hemi bul chiahah hian saluan tar te pawh chu a lang thut thei a, a lang kim vek zawk tih la ka sawi sual awm lo ve. Chumi hmunah chuan ka thianpa Lalduhkima nen chuan kan mu a. He thil kan tawn zan hi kan ri atanga zan thumna ni tain ka hria. Fur a ni chho tawh bawk nen, kan khawmna hi khawchhak lampang a ni bawk nen thli chu tam riau mai a. Heti laia ka nupuite in hi chu hmanlai inang tak tak kha la ni a, a chung chu di ni tawh chiah bik lo mah se a chhuatah chuan dap an la hmang a. Kan puan thuah te kha tunlai puan thuang hian a la tha lutuk lo bawk nen, thli han thaw te chu a rawn tlang hur hur ni mai chuan ka hria. Chutia zanah vawt ti deuh tak mai ka mut lai chuan chhuat dap chu a rap ri thiap thiap thawm chu ka hre ta tlat mai le. Kei chuan zanah zung zung tur an awm a ni ang ka ti a, hlauh vang em em pawh ni lo chuan kan inbeng kang a, chutah chuan ka tum loh deuh mai thil ka va hmu ta a nih chu. Chuta ka va inbeng kang chuan Pi Lianzingi chu salu ruh ro an tarna lampang, ka mutna thlang lampang ka zawn chiahah chuan mi mu an awm lo va, helai hi an tuium hmun a nih avangin a hnawng deuh chuap reng a, chuvang chuan riahna hmun hi an siam ta lem lo a ni a, chulai hmun awl laiah ngei mai chuan Pi Lianzingi chu A boral hma ka hmuh thin dana a dam that lai a hmel pangai ang ang chuan mi lo thlir reng mai a nih chu. Amah hi a dam that lai, a taksa te a la chak that lai chuan nu fiam thu duh leh nu hlim thei tak mai hi a ni a. Chuta ka zuk hmuh pawh chuan a lo nui deuh vur vur ni chuan ka hria. Kei chuan ka inrei ngam lo va, Ka inlet thawk a, ka thianpa lamah chuan ka hawi thuai a, ka thianpa chu a awmah chuan ka sik ngar ngar mai bawk. Ka thianpa lah chu har chiah si lo chuan a rum ṭuah ṭuah reng ringawt mai a. Minute nga vel dawn ka thianpa tih har tuma kan sih ngar ngar pawh chuan ka bei chu dawng ta ṭhak mai. Chuvang chuan ka rizai chu ka delh kilh thuai thuai a, a ruh thei ang ber chuan ka delh kilh bawk a, ka mu kawm ta ngal mai le. Mahse, chhuat dungah chuan vei tawn sek thawm chu ka hre ta reng mai a nih chu. Midang chuan an hre ve em ka hre hauh lo va, kei chuan ka muhil thei ta mai bawk si lo nen hre rei tak ka ni. Hetianga vei kual chhung hi minute sawm vel dawn chu ni awm e. Chumi hnuah chuan minute sawma liam ang tihah chuan kawt lampanga an tual zawlah chuan ui chu an bauh ta chuah chuh mai a, hetah hian ka thianpa chu kaihthawh hran pah pawh ngai lo chuan a lo harh leh ang lawih si a, ka ngei tak tak a ni. A awm te chu ka nen sak a, a awm te chu ka sihna hnu chu a lo sen hual tet tut mai bawk a. Hemi zana ka kai harh thei miah lo hi chu tun hnua ka ngaihtuah pawh hian mak ka la ti a ni. Ui bauh thawm chu an hla tial tial a, thlan mual kawng kan tih lampangah chuan an bauh phawi ta thliah thliah mai a nih chu. Hemi zana ka thil hmuh hi ui bauh thawm te nen kan ngaihzawm chuan ka hmuh sual mai mai chu ni lo tih ka hre chiang khawp mai. Mahse, hmuh hriam lutuk anga a lan lo vang chuan ka thianpa te bulah pawh chuan ka thil tawn chungchang chu engmah ka hrilh hre duh lem lo va. Thil mak thleng ve satliah ang maiah chuan ka sawi bo liampui ta mai mai a ni. Hemi zanah hi chuan thil mak dang em em ka tawng ta lem lo va, kei tak hi chuan hemi zan hi ka thil tawn tawp zan a ni ti ila a fuh zawk awm e. Heng thil ka tawn zan, Hemi a liam atanga zan hnihna ni tain ka hria. Hetih lai hian khawhar inriai hi zan sarih kan la ti thin a, chuvangin ka rawn sawi kar lak pawh hi tunlai nen lo khaikhin chuan a danglam deuh mai thei awm e. A zan hnihnaah chuan ka thianpa nen bawk chuan kan mu dun leh a, hetah hian thenkhat chu eng emaw chhuan lam siamin an inpu chhuak tawh hlawm a, eng emaw thil tawn te pawh an lo nei ni mai thei e, mahse kei chuan tawn ka nei zui ta lem lo va. Ka thianpa chu zanlai dar 11 rik dawn hnaihah chuan a pum a nawm sam vak lo vangin inthiar turin an huan mawng lampanga Mizopa ek inah chuan inthiar turin a zuk kal thla a. Kei chuan kalpui ngai em kan ti fiam thu a, ani chuan ngai lo ve a ti ve mai bawk a. Ani chu hnawhtawt bati an siam chawp keng chung chuan kawmthlang lampanga ka thiannute ekin lamah chuan a chhuk thla a. Zanrei lampang tawh ni avangin tual chara pen ri thlap thlap mai te chu kei pawh chuan ka mut hmun atang chuan ka lo hre phak a ni. Heti lai hian sana han hawl chhuah mai tur ang chi bana bun chi kha kan la neih loh vangin a hun bi tak ka hre lem lo va. Minute nga pawh tling lovang tihah chuan ekin lam atang chuan ka thianpa chu a rang tak mai a rawn tlan chho hlawk hlawk thawm chu ka mut hmun atang pawh chuan ka lo hre thei kar mai. Inah chuan a rawn tlan lut a, engkhaw sawi set set lo chuan rizai chu a rawn keu va, a inthawlh nghal thur mai. Kei chuan, Engati nge a, i van hmanhmawh ve? ka lo ti mai a. Ani chuan, Thil mak deuh ka hmu a, zingah ka hrilh ang che, a ti a. Thil dang chu han inzawh hmanna a awm lo, a inlukhup a, a muhil nghal ta mai a ni ang chu. Ka hriat chhung zawng hi chuan a rawn hawng ta miah lo a ni. Kei pawh a hnu fe ah chuan ka lo muhil ve ni ang chu. Zingkhua lo var a. Khawfing a char rual velah chuan ka thianpa chuan kei chu inpu chhuah mai ka duh tawh a rawn ti su su mai. Kei chuan zan hnih khat bak ri a ngai tawh hleinem. Enga ti teh thut nge ka tih chuan ani chuan nizanah khan Khulai a nek in bula kawl thei kung bulah khan Pi Lianching khan ka inthiar kha min lo thlir reng mai a, zan thla eng bawk nen ka hmu chiang lutuk, ka hmuh sual ni miah lo a ni aw a ti ru su su mai a. A hma zan deuhah thil tawn ka lo nei ve tawh bawk nen ka thianpa chuan dawt a sawi chu ka ring lo hrim hrim bawk, mahse awi viau anga han awm kha ka duh bik lo va. A thil tawn chu hriat chian ka duh avangin engtin ngei hmu a kan ti leh a, ani chuan khatia ka inthiar kha rei pawh ka inthiar lo, ka pum chu a nat em avangin a men pawh ka men peih meuh lo va, ka inthiar chu ka maimichhing deuh char char a ni mai. Meizial ka la kai a, ka fawh vang vang lai chuan ka va meng thut mai a. Ekin kawngkhar atana an hman sahip khawkar atang khan chiang takin ka va hmu thei a, kawl thei kung a zar hniam ber vuan chung khan Pi Lianzingi khan ka inthiar lai kha min lo thlir reng mai nih chu. Kan mit leh kan mit kha a intawng ni berin ka hria. A hmel kha kan inchiang a, a nui deuh sung mai bawk si a, ka inthiar kha Ka inthiar kha a tawp chawt ni berin ka hria. Ka mawng ek te ka thiar sawk sawk a, a rang takin ka rawn tlan chhe chho ta a ni. Ka chhuah lai kha chuan ka hmuh leh hmuh loh pawh ka hre tawh lo. Ka hlau lutuk a, a rang thei ang bera inchhunga lo luh kha ka thil chak ber a ni ti a. Ka thianpa thil tawn chu ka ringhlel hauh lo. Mahse, ka thil tawn te han sawi lan ve zel kha a nuam ka ti chiah lo va. Mahse, hemi hnu, zan hnih vel kan riah leh hnu hi chuan khuar inriak te pawh input chhuah a lo hun tawh bawk nen keini pawh chu thil tawn em em nei tawh lem lo chuan kan inpu chhuak ve thei ta. Mahse, ka thil tawn leh ka thianpa thil tawn te ka ngaihtuah kir hi chuan Pi Lianzingi thla kha a hrang ni ngeiah kei chuan ka ngai nghet bur mai a ni.